Các channel thiết tu te chỉ bảy lệ vek ule. CYMA General Conference với som sari pangana. Hian Praison 2024. Apakhat na LALTHLANAWMA kha. Zaidona in clear ho teang. Akal kho mate chun upa mel an upa hlom khop mai. Khawngpuiah lian ti nga tani LALTHLANAWMA ran pheye. Hello mizo te nama min din tu chanchin tha min song chuak tu wo in thlenga YMA te min hruai tu kan pathian ropui nan o ropui ber ti la kan hla na nge Music a sial lak. Thiên xiêm tin rê đón sáng in mà tin cả lô cả chi dân tiếng xia dấu dài lệ dấu Srap chatein. lắng nghe chú tin phát thế hai nan noa lal ba o ru pui be o ru pui be LALTHLANAWMA hi a vocal si dang dai em a tam tak chuan enge kan ngai na zong pon lo mai theya ke pon ka ngai na chi lo ma se a orange si zau em a ti mayang sang a theya chuan a okhur le a vibrator kan tia hetiang o phone o tlok a hi a nei tha a amaro chu ka du ai chuan min a phone nok thin enge han smooth zai tu rang chi kha avang ve thin khop mai ngai tha zelang lên tu pui le tu gra hulen fan sangi ngo len tu pui le tu gram phule nga ni mi kalau ka chiang phule a dik tu ra ngai ngo comment lama khana dik lo sei teu tu pui le tu gra hulen fan sangi sirva poisak mol mai tin sang thiên tin o ye qua chua ni la lang sa tin reng chang asap le thin tain no chetain trên cái chỗ gần chết thiếm phalo mấy thầy
hi pui nuam te chu tin phang che khai na nuam lalpa o ro pui be Khlai tak chu oro pui be ti lai tak chu fu lo ni ngai that le chinang pui be oro pui be tam lo not chete chaw ni Krista chu au thom ne na lo kal hun chuan min shua yang va a hlimin ka khada lo amuta min throi del mai zai anon oma ping lam de hula hem masa te khating ho chan thanoma ron zai che chu hall chung pandal chung ron lua lum ne khop mai a thap ni loina lua lum ne khop mai ta king ka soy moya amagunin oro wow ti thale dang khalai a vocal range kha lom pui ka ti em kha tak kha inge he ta a climax tak tak a han khena he ta note octave sana zuktlak le chi hi tlemina har thina ta chuan tu na pokhan ron tlak fu lo chu nei amaro chu tu na a voice quality sang ang kha chu pui takani octave ran hlok inaron ti pop maya ngai thaleang soy moya amagunin oro pui ber tin ka fang to su tin fang che khai anuam lalpa oro pui be oro pui be ro chutin fang che backing vocal om khai anuam lalpa oro pui be oro pui be chutin yo wakisan le ui ngai mai
accident lo shop lalpa oro pui ber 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 oro pui ber. Lalpa na fakla min som lo se. zai thei ngar hle mai ending te kharon dei sang thal tu ka mi pui thu te pon standing ovation an pe ya ding chungin mo LALTHLANAWMA zai thakop maya chu ti rol chuan mi tam tak chun kan zai thiam ti chi ni lo mai thei chu kani nang lo mi hring te in program anga te po kan som du chi an ni lo mai thei amaro chu hetiang ang auspicial nei hi mizo anga te po hen kan tam lem lo ni LALTHLANAWMA zai tha a atlak chamero chu a climax an bei tak taka sign for sang tel tela a o a enge a sustain tur lai ti mai la mizo tong chon a zui ral tur lai a tak hian aron kir enge aron bi bo le thina chu te mai chu ka du khop lo na thin yama se a zai thei ngar khop mai du to kong